re thei na hi sum nei lo wang chau ni lovin ne chuna lung oi lo na hi ani fo thin tlem te ne lung oi tlat nun chu a ha dam mai ani ma sign the great ruler an level in the dan hi an soi photila level number level 1 na hian sensing stage oma level 2 na spiritual movement stage om le a level 3 na spiritual rotation stage spiritual wheel stage tia soi boka oma palina chon spirit stage divine soul stage tia soi boka om le a ana heavenly fusion stage om le a parukna heavenly transformation stage om le boka pasarina hian heavenly completion stage om le boka hemi asentina lang ho zonga hian initial phase middle phase le late phase te om vekani timhnua level 8 na 3 sovereign disaster oma bo hi pathuma thena ni le a human body disaster stage oma spiritual energy disaster stage om le a pathumna spirit disaster hepai first grade atanga third grade thleng alain then sang le ani level 9 na hian sovereign stage supreme realm first grade atanga 9 grade thleng om le a level 10 na hian earthly sovereign stage om vele in chu pathuma then san le ani a chu a thleng hlim loyal level advanced level le perfect level ate an then sang le ani ti chuan level 11 a heavenly sovereign stage aoma chu heavenly supreme realm tia soi bokania ohi pathuma an then le a spirit grade immortal grade le saint grade te ani chuan atop bera level 12 na hian the great ruler level sang ber chu a om ta ani po ni se hriat thiam nei nu a har po ani mai theya level chakna nei te an lo lan huna hian eng anga thil ti thele chakngi an ni chu hra thiam chho ve zel meang episode ma sa khan Mu Chen chu level 5 heavenly fusion stage a alu ti kan hmuwa in lama a ho don lai chuan spiritual tai chungchang an soi a hria chu heavenly spiritual ta seed lutak mu theina hmun ani chulai hmuna thlen chuan zirlai dang tam tak an lo om to a lota seed chu anin chu na sa hlea Mu Chen le sulingar ta chu an tang du na ni Mu Chen chun lota seed pathum aman theya ma se me che pakhat chu khing chuan Mu Chen a lota seed pathum jinga pakhat chu adila ma se Mu Chen chuan amana value point noi nga aphu ta chu pek atum lo awangin Mu Chen chuan lota seed chu pek atum bek lawani chumi hnuwa chuan zu khing chu u naw pa bula kalin alung oilo hlea anaw lung oilo na hriat nu chuan zu hong chu a thin rim hle ama hi heavenly ranking li sa panga na ania Mu Chen laka phubala ka tumani chumi hnuwa khingling le loli te chuan sulingar chungchang an soilai kan huwa Mu Chen laka a thin rim ema wangin Mu Chen zong turin akal ngayang ti an ring chuti lai tak chuan Mu Chen chu an bula alo thlenga loli chulungai to lo turin a hrila a chan chu sulingar nen anin rem to a boina siam to don lawati chu thua hret chuan loli chu alom hlea Mu Chen hian heavenly spiritual ta seed pahni ala neya chu wang chun pakhat chu loli hnena apeta ani loli chu alom hlea seed pakhat hi spirit value point noi ni man hu velani Mu Chen hian loli in level 5 heavenly fusion stage level sang ber thleng to ti ashe boka heavenly ranking lisa somret pathumna akai chho to bok chu hriat nu chuan Mu Chen chuan a hum him reng theinan ngoi rangin ka chakle zol turani ti in ain tiamani chimitlai lama chuan Mu Chen chuan a cultivation level tinghet turin lota si chu aya chuti lai chuan ziu yu chuan tun ayal la chakle zora du tak tak ani chuan for god constellation scripture technique chu a thiam angai ti a hrila chu hriat chuan soi boy lawin Mu Chen chuan technique omna scroll for god constellation scripture chu ala chuak le a hon hnu chuan thil hmu chu aneya chung te chu azure dragon vermilion bird white tiger le black tortoise te anni hengo tharau tin hi an thil ti thena mak tak an nei veka an pali te hi an zom khom phei chuan khovel puma chiana na sa tak thlen the khopa hlom le chakna nei an ni he thua hret nu hian Mu Chen chu a phur hle a for god constellation scripture technique chunga white tiger divine seal chu activate nga lani white tiger chu hlotling takin siama se tharau nei lo angmoi na che theilo chuti lai tak chuan ziu yu chuan Mu Chen chu black talisman man tum turina hrila he technique nen hin inzomna engemaw tak an nei mai thei ti asai Mu Chen chuan black talisman thil ti thena chu white tiger sila a injeka ti chuan white tiger chu alo nung ta ani Mu Chen chuan atopa chuan white tiger taksa asiam nuwa athunun kim theinan le
man theinan a spiritual sil po ada lu angai ti hre chuaka chu hrethiamin Mu Chen chuan a kalphung chu atinon le ta ani tunruma hian hoitei gar divine sil activate nuwa hoitei gar chu aron har chuaka borok achon ron chuang chuakin poklom tak ati chuak ani technique thil ti theina ro pui taka mu chuan Mu Chen chu a phur zual hle chu ti lai tak chuan Mu Chen ta thian pakhat chu hlau thung takin aron tlan pheya zuking in azong che a boina aron siam ani ati chu hriat vele Mu Chen chu boina chhuana hmun lampan chun atlan nga la loli point Mu Chen chok lai chu alo mu ve bok chumi hnuah chuan a sin chu zuking a ain thlaka ye kingar maya chuan na takin lo ben saka chuta slash attack chak tak mangina beizui ma se hun taka Mu Chen chu aron thlenga attack chu abloka a thin de chu a chan him ta ani Mu Chen in a beilet ma chuan loli chu aron lang nga la aron thlen rual chuan rang lu tuk tak mai zuking maya chuan na takin aron ben sak vele hi ye kingar tan ani ati ti chuan a beng non le saka hi Mu Chen a laka za lo na ilan tir wanga ni ati bok ni a ben nuwa zuking chu loli laka a thin rim na sa hleya ama ero chu zuking hi loli ne tur khopin a chak lo a farnu harsana tok mega mu chuan a u zu hong chu zuking him turin aron enroll ta level 6 heavenly transformation realm cultivator ani angin aura chak tak chu a chhuat tir ngala Mu Chen hian zu hong chu direct fight ta a hne theilo ti a chiang hleya ma se nungtol atum big lo a tru chuan ziu thil ti theina a hman ngai don ti arel ru ina ngai tua in beina a intran ma chu li zon tong chu aron lang ngala loli chunga engma thlentira phalo awangin zu hong chu amma chona loli be idu chuan min patlang ma sak phot anga yanga ti li zon tong hi heavenly ranking a pani na ania zu hong hi panga na ani thum zu hong hian li zon tong chu engang taka thil ti thengi ani ti chiang takin na hria chu wang chon ati boi zui ngam lo chu ai chon a thian de nen chon an chuak ta jok ani chumi hnu li zon tong chun Mu Chen hne na chuan thani hun ka pe cha tuna chuan ni thum chaw om ta kan tuel hi ni thum hnuwa thleng don tutluk na asiam fel to ematia challenge supom chungin Mu Chen chuan engthil po thleng se loli hi ka kalsan ngai lawang nangma ka be angai ani point ti na changa Mu Chen a chana chuan lai mi zong chu a thong hlom hle li zon tong chu thil ti thei tak ani ti a chianga zu hong point pe lo adu zok hi lania ma se Mu Chen chuan hlaumi lova a challenge chu apom wang ani chumi zan chuan loli chu Mu Chen huturin akala in pe na lo thleng tur awangin Mu Chen chu angai tu hle Mu Chen chuan lungai su khovel pum hian min do dal ni point ka kalsan ngai lowang che ti in a thlamon ani chu a thu sei chuan loli chu a khoi hle a Mu Chen chu a kwa romantic moment a om zuya an pahni chuan anin du ta ni thum hnu a to pa chuan hun rei tak an lo nga to duel nei ani tur chu alo thleng ta ani zilai tam tak chu in bena en turin an lo pung khom to bok Mu Chen a chunga thil thleng tur chu hmu an du vekani sulingar po a u su zon in antela zuking po a u nau pa zu hong nin antel ve bok top disciple dang hi yaw heavenly ranking lisa palina po aron thleng ve le boka zilai rank number 1 ti lo heavenly ranking lisa top 5 te chu antel vekani hi yaw chuan su zon chu apan hnaya keima ang pokin he in pe na hi in ve ichak nge ni ang mo heaven level mission idong ti ka hria ka tanpuina imamo ematia heaven level mission te chu a hlom hlea chu wang chuan su zon chuan thuluk na ala siam lo ti asoya an seidun lai chuan a to pa chuan Mu Chen chu loli nen arena an lo thleng ta a Mu Chen a mu chuan li zon tong chuan Mu Chen heta hian mi zong huwa ke aya chak lo jok sei sak hre phika du lo chu wangin chance ka pe ang che voi thum chau ka attack ang che attack pathum ituar the ni chuan mi zong ma chak jok ka puang ang che atia Mu Chen chuan lom takin apoma hemin hu hian li zon tong chuan a attack ma saberatan link yan jet pam technique chu abo sei tran ta ani su zon chuan chu technique mu chuan li zon tong hi a fiam thu mai lo ti a hrenga la a chan chu link yan jet pam hi a technique chak ber ta ji ga mi pakhat ani wang ani heti la hen Mu Chen chuan a ma a ni thumala nei kha thata ka training na na manga ma son hebok a sen lo dead mark technique chu activating
dead mark sil paruk ngot alo siam thei to ani sil paruk te chu arwala mangin ling yan jet pam chu a beile ta fighter pan hi te hian an chakna tam tak an da lut ve ve a chak zawng ni tumin ai nor tangat ngat mai Mu Chen chu pam chuan suma se ngong engma anei to big lo liam nei mi loin Mu Chen chu ading renga lo en tu zong zong chon mak an ti hlom hle li zon tong point nui chungin iti tha e min ti bei dong lo ke tek ma sebera khan I chak lo ani chuan a boring lutuk anga ti a ma se tuna chuan ka serious to don ani ati chumi nu ali zon tong chuan a divine class technique divine finger technique chu activate tan ta ani athil ti thenan na sa tak chu enin mi pui chu an ngoi thapa loli point Mu Chen chu angai to ta hle Mu Chen point he technique hi a hlom zia chu a thiam chiang hle ama invenan chuan avai khanan white tiger divine seal for god constellation scripture technique chu activate ve ngala arena a chuan li zon tong chuan a divine finger technique a pholanga Mu Chen chuan a white tiger divine seal activate ve boka chung divine technique chak tak pahni chu anin suta a Reivak lova puk ne em mai chu a chuak zui le nga puk ne taklaka invenan Mu Chen chuan great pagoda ar chu activate ngala chu ti chung po chuan aka tang intention alwang chuaka chu po na takin a hmung wang ani maseli zon tonga attack voiti na chu hlo thling takin atur chuak le theita arena chunga om zong zong chu makti takin an om ta ani into mi pei zong zong chuan Mu Chen na performance maktak chu an fak le a chu mu chuan sulingar chuan a u su zuan lama hoya Mu Chen hi final attack atanga adam chuak the ani chuan khongain heaven level mission in ei huna roi vero atia su chuan o a tha e kan ngai tu ang ti in a changa heti la hian arena a Mu Chen chuan li zon tong nam chu hoin round thumna atan chuan nangma beitu zok ni ka du ani I technique ekpo manga ka attack laka ni inveng the ni chuan ka chaklo ti ka pa manga ti li zon tong chuan apom hala ani na taka chuan attack laka invent chu attack pakhati chu aina ol samjok le chumi hnu Mu Chen chu borwa ka athlok chawa spiritual seal siam atum ta ani hun rei lo te chungin spiritual seal za chuang zeta siam tamaya chu chuan lo mu chuan ro puyan ti hlom hle ni thum kalta khan Mu Chen hian ma chona danga nei ti achiang ta hle a level 4 spiritual formation master aloni to ani achakna thar mangin Mu Chen chuan ama a asiam theilo level 4 demon lota spirit slaying formation chu hloting takin asiam theita formation chun ora chakle hlom tak aron pe chuak zui ngal bok a hlom zia hria chuan li zon tong chuan a defensive technique chak ber heaven compass technique chu activate ngala chu divine class technique thawani chu divine class technique a mu chuan n2 tamjok chuan Mu Chen hian chakna chance anei lo ni inan ngai Mu Chen chuan athil ti thena zong demon lotas spirit slaying formation a adha lu ta li zon tong chuan heaven compass technique mangin attack chu a block thung technique pani hi hunrei tak chung anin nor ngat ngata chumi nu reivak lawa chuan an technique chu ron puakin a hong chu ana hle a arena a ven na barrier po ti che hialani chumi nu reivak lawa chuan me khu chu alo thiang him ta Mu Chen chu borwa ka ala om renga li zon tong chu anin ka hlo tling ematia li zon tong chuan a ku chu ena a ku ta tang chuan thisen ron rong chok ti a hmuwa nui chungin ni e I chake ti in a changa a chaklo thua pom meu chuan arena chunga zirlai zong chu an al chuak veka Mu Chen chu an fak hlom hle ma se Mu Chen chuan a attack nungber ti turin spiritual energy tam tak a man so awangin a taksa chu a chaw hle a luhai chuan leilama chuan a thlata ani loli chuan rang taka pan vatin le atlak ma che chuan alo man mana a hriat na hlo don lai chuan Mu Chen chu hlim takin anui su ka loli hne na chuan ka chakta atia chu thua seizon hu chuan amu hilta chumi hnu chuan asin in thlakin loli chuan adam kim vek thengin uluk takin Mu Chen chu en kola chumi zinga chuan li zon tong chu amimal takin Mu Chen tlo turin alo kala Mu Chen le loli in thentir atum chan chiang taka seifi adu ani Mu Chen hena chuan great 1000 u chu chakna hlom tak chher sen dawin a khat ti a hrila western heavenly continent a chuan klan chak tak pali klan dang zong aya chung nungan oma chung klan te chu lua god klan
luali te clan hi ania gold clan patli zinga chakber an ni thina an bloodline chak tak le an ancestor god losin a legacy wang hian an ming thang hle ti chuan blood god clan an om le a lo god clan ne na in elna nei reng clan chak tak ni in rorela clan pali zinga mi an nia chumi ba ka chuan first god clan an om le a taksa chakna na sa tak neya shed lar le overlord clan pali zinga pakhatan ni bon god clan ani po hi clan chak west haven real ma thuni na sang tak ne an ni boka tia luali hi lo god clan mi ania heng clan pali te hi anin do reng ani kumsom kal ta khan lo god clan te hian first god clan te nen indona na sa tak an lo nei to a chu indona chuan loli pa chu an thatta ani apa chu lo god clana mi finger ni a athi hnuwa chuan clan chu an ta hniam ta tial ani tuna hian lo god clan hi loli ipu lotian senan akai hroi mek ani ma se au pato hlea kumnga ai re adamarin om to lo aboral chuan lo god clan hian sovereign realm cultivator pakhat ma an nei to don lova chuti huna chuan god clan dang pathum te chuan lo god clan chu beile ti chhe thena hunram chang chu an phang tang kai nge yang chu wang chuan lo god clan malam hun zongjong chu loli kuta ain ngatani kumnga chungin sovereign realm a thlen nge yang aya apu boral main lo god clan ro hlu chu a ro chu na ngai ani chungjong a hriat nu chuan Mu Chen chuan loli chu a khonga hlea chuta li zon tong chuan flame emperor tiar hriat mi pakhat om lo se chuan lo god clan chu hunrei takkal ta khan ti chit ani to angti a soifia master lotian sen chuan vaikhat flame emperor chu alo hmutoa an pahnih hian thian thatak ani to awangin gold clan dang pathum te hi film khur lo takin an chengam lo chu flame emperor a sei chu tu dang ni lovin sawian ania dochi continent chu san to in great 1000 wall alo thleng to ani heta local nu hian sawian chuan heavenly sovereign realm asang berdatu the great ruler nuai chi level 11 chu aron thlenga chumi hnuwa endless flame realm adina chu rang takin great 1000 wall pumpuya chuan alarin thil theiber pol aloni ta ani zongjong flame emperor chungchang a hret nu chuan Mu Chen chuan lizon tong chu ena flame emperor hi chu tiang taka thil ti thei ani thei chuan engtika emoke po ama anga chak chu kalan ni ve anga tia ma se lizon tong chuan a ring lo loli hi ibula I om ti rang chuan a cultivation hian ma son tak tak thei lovang akutamo phurna om alensia chu I hret to a chu wang chuan I chep tlat to tur ani lowatia chu thua sei zo chuan lizon tong chu a chuak ta chu mi san chuan Mu Chen chuan a thil hriat zongjong chu angai tu top theilo a boy hle ti a hriat chu mi hnu revak lova chuan loli chu a hmuta Mu Chen chuan engkim a hrila thinlung takin ngai dama dil bok I cultivation level sang zel tur ka ti kho thlai sak che awang mi ngai dam ro atia loli chuan a poilo thua hril Mu Chen chuan lungai su tuna chuan thudik ka hriat to awangin na sele zolin ken cultivate ang mamo apiang ka pui thenan che arang the ang baring ka chakle zual don ani heta hian ka om chung chuan tu main anti na theilo fang che flame emperor angin thil ti thei tak kalan ni nge yang atia Mu Chen an flame emperor chungchang a soilai chuan a sin chu endless flame realm ma ain thak ta ani mun hlom tak lava tam tak luan na hmun ani a sawin heavy ruler lian che chu lo langin chu mai ba ka angri budalatas flame upgrade version po alo lang do sawin ngei po a flame emperor form nen kan hmu bokan ni atu ka sulingar chuan Mu Chen chu a u su zon muturin aron hruaya su zon chuan heaven level mission chungchang chip tier takin a soifia mission titur hi academy nan ruat to a mi panga chau antel the ani until tumper chu legendary celestial treasure zon ania su zon hin atima hunrok pakhat alane awangin Mu Chen chu hunrok chu lo khat turin adu ani a mission chu hlotling taka anzo chuan academy chuan spiritual value point makta duai khatle noi nga zet lo manatan an pedon ti a hril bok chu ba ka mission an nei chunga technique emo ro hlu emo an hu piang chu an ta aniang chu thua hriat chuan Mu Chen chuan anga event ta hle meya ani na taka chuan beaming dragon fish but essence le nan hian spiritual value point makta duai sari amamo ani su zuan chuan Mu Chen hena nithum hnuwa hoi dragon hi lampanin an chuak don ti a hrila Mu Chen chuan hlim takin arem tia chumi atana inbot seitur chuan a chuak ta nithum hnuwa chuan Mu Chen chuan loli chu a thla a teammate nen mission ti turin an chuak ta ani an team a hian member panga an oma chung chu su zuan brother Mu Kui Sulinger senior ran le Mu Chen te an ni hoi dragon hi lampan chuan uncle chun zom zela
khua alo thim tak awang chuan hoi dragon city a chol hadam turin an ting ta an thlen hnu chuan chu chuan a thian te hne na chuan film khur hle turin atia a chan chu hoi dragon city hi hmun hlom tak ani wang ani kumzabi tam tak kal ta khan hoi dragon hill chu mithiam chak tak tak siar sen no te indo na hmun ani thua soya chuta chuan cultivator chak tak tak tam tak an thi awangin rohlu mai an hnu chi ani chu wang chuan great 1000 wall hmun song sanga tangin cultivator chak tak tak te chu hoi dragon city a chuan chu tiang rohlu chu song turin an pungkhom fo thin ani chumi wang chuan chu chuan mi zong chu tu lova tu ma ti thin ur lo turin a hriat tir ani hemi chungchang an soi ho lai hian hoi dragon city a oxygen nei don ti an theta a celestial treasure chungchang a hian cruise eng mazat mu be sei an group chuan oxygen a chun telan tumta ani oxygen ho chunga an lu hnu chuan polian pathum an om ti an hmua pakhat chu tenggang sek an nia a pahni na chu dragon and tiger gang an nia a pathum na chu hoi dragon city a young master baidong ani baidong hi michapo le du am tak nia hriat lar ani abula chun hoi dragon city elder pakhat elder khiu chu adinga chumi zongzong chu ro hlu tak tak te lak tumin an lo kal vek ani reilo te oxygen chu an tran ta ro hlu tam tak mu tur om lo tak tak chu an thal chuak tran ta ani atopa chun host chuan spiritual formation pet aron pholang ta chu spiritual formation master tu tan po ro hlu tak ani Mu Chen an ahmu chuan adimnik lata spirit slaying formation structure ang deuh ani awangin anga event hlea alei du ngala ma se baidong point he thilatan hian bit tran ta ani atopa chun sulingar chu bit sang jok alo siama rotling takin Mu Chen tan spiritual formation pet chu alei sakta ani baidong chu oxana achak lo hnuwa a thin rim hle a chia hlo pakhat hne na tu tenge an ni chui chiang turina ti ngala heti la hian Mu Chen chuan sulingar chunga lom thua soya a chan chu atan spiritual formation pet le nan sum tam tak a sen wang ani Mu Chen chuan nakina hetil hi ka ru le nge yang chi atia ma se sulingar chun mi chungin alu athinga ingma pek let angai lo thua rila sulingar chuan he spiritual formation pet hian chakzo kai om theina apui che ani chuan kan tim pum puitan hlokna thlen don ani ti ina changa chimi hnu rei vak lawa chuan lilam tur thil dang chu aron langta hoi dragon jet pillar ania chu chuan ora chak tak aron chua oxygen tel tam jok chu hero hlu wanga local hi ani ma se amana to hlea atopa chuan baidong chuan spirit coins makta duai som bit asiama hlokling takin aleita ani chumi san chuan baidong chuan chu ro hlu chu apa hoi dragon city governor baizon hne na aron kenga baizon chuan hoi dragon jet pillar chu ahmu chuan alom hlea achan chu hoi dragon hila lu nan le kumtam takalta sovereign realm cultivator pakhat hoi dragon in anhu chia ro hlu chu ahmu thenan manatumani chuti ro chun baidong chun apa hne na northern spiritual academy mi zirlai te chanchin na hrila chungzinga chon suzon po atela heavenly transformation realm po athleng to aniati chu hriat chuan baizon chuan chung zirlai te chu hoi dragon hila chuan chu ro hlu tak chu zong turin local ti ahrengala chu wang chun antan mi hnok sak tak ani thei ti hria in baidong hne na chuan dragon army squad pakhat hruaila that vek ra uti in thua pe ngala atuk zinga chun Mu Chen le a then de chu hoi dragon hill tlang chip lampan chuan an kal chun zom le ta kong thui tak zo alang e awangin ni lengin an thlok ani zan lo thlen chon ram hnuya chon an chol hadam le taria chuti la chon baidong chu elder q le demon dragon sipai pol pakhat nen an bula anon thlenga asipai te chu beiturin thua pe ngala demon dragon sipai te chu an pia an ni thupa round takin Mu Chen le a teammate te chu an fei mangin aron kho ta ani vani tha takin tu ma anon kho fu theilawa su zon chuan alo block ani chu chu mu chuan chu zon chuan an mani beitu te da bo tumin bo chunga chuan atlan lut ngala chulai hmuna tang chuan energy wave chak tak aron chuak ngal ron le mu pui po pui turin ankal ve ngal fata ma se hi demon dragon sipai te ro hmanna atel vek ani until tum tak chu Mu Chen le sulingar te chu an team atanga thin ran ania ani pahni chu member chak lo ber ani an rin awangin an man ni chuan midang te chu inbeturin an nor lui thayang sipai ho chuan Mu Chen le sulingar te chu an ron pe ngala
anin beila hian sulingar chu ain hliama Mu Chen chuan rang taka pomin la hmun rang chuan a chho pui ta mel masipai pali chuan an ron zui ngala an thlok la tok to nia hriat hnuah Mu Chen chuan sulingar chu lungpui lian tak hnuaia a thup ta a him theinan fing takin sipai pali te chu a hruai koya a beilet ta ani adigar hmangin mel masipai pahnih chu olsam takin a that theia a sen lo Denmark chu activate zui le in pakhat dang chu a that zui le bok pakhat ladam om chun po chu a great pagoda ark hmangin a that le ta ani chuti lai chun a teammate dang te chu an ron thleng ve ngala Mu Chen hian a kut pakhat chawin level 5 Fusion Realm Early Stage Cultivator pali a hnia a that vek thein ti an hriat chuan mak an ti hlom hle in dawna an zawh hnu chuan su zuan chuan sipai thi to te ruang chu en fia an ngonga dragon tattoo a hmuwa dragon demon palai sami vek an ni ti a hre ngala chuti lai chuan hmun danga chuan baidong le elder Q te chu an hlo chama wangin an thin rim hle a elder Q chuan supreme treasure chu a har don ta chutianga thlen hma chuan kan da bo vek angai an ya tia atuka chuan Mu Chen te chu an kal chhun chom zelai chuan su zuan chuan Dragon Demon Palace chu Northern Spiritual Academy mel malian ber an ni thu a hril fia kumtam takal ta khan he academy hian Dragon Demon Palace laka indona na satak an lo chok chuak to a an academy in he to ma se Dragon Demon Palace chu an la chhevek law ani ati su zuan chuan mi pakhat molong ji chanchin a hril bok ano panai atang to in Dragon Demon Palace a an enkola zangaina nei lo misual takani kumtam tak chung chu ani hian Northern Spiritual Academy mi zirlai tam tak a that to ani atia su zuan chuan molongji hi hlom takani tun hnaya a hminga review ri chan po heavenly ranking list number 1 genius brother senan mantum azon reng wanga ni atia chu chu hre chun Mu Chen chuan brother sen hi engtiang taka thil ti thenge ani heavenly ranking list a pakhatna ania panina li zon tong po achak hle ania atia an biak chun som zelai chuan atopa chun supreme hoi dragon sovereign thi na hmun chu an thlengta ani an mani chawan omlo cultivator chak tak tak po ano pungkhom to a chungsinga chon dragon and tiger gang yang gang sword sek le baidong te po antela elder Q le asipai te po an lo thleng ve bok mi zongjong chuan do thei takin ro hlu thup lolan hun chu an nga ka chuti lai mek chuan an hmalam tui kho atang chuan hoi dragon soul len tak mai chu a chunga tang chuan aron chuaka thom ring tak aron chua tui kho chunga chon portal ain hong zui ngala portal alolan chon mi zongjong chu alampan chon an kal hal veka Mu Chen le a teammate te po portal chunga chon an zong lut ve ngala ro hlu tam tak chu a chunga chun a oman ring ani ma se portal patang hnu chon Mu Chen le a thin te chu ain tender pal tatat mai fairy lotus flowers a khat lui bula chuan Mu Chen chu a thlengta a hma chuan flame spiritual lotus tam taka oma jiu yu chuan Mu Chen hena heng flame spiritual lotus te hi ro hlu tak tak an ni thuwa soya an hmu thei chuan anai nether flame chu a chakle zualang ma se Mu Chen chuan chulai hmun veng tu sakol chak tak chu a hmuwa flame spiritual lotus te hum him tu ani ti a chianga tu tan ma olsam taka lak thei ani a ring lo Mu Chen chuan chet lak dan tur angai to lai chuan mi pakhatin aron pe thut maya rong takin anung lama tol sonin atek chu a bumta ani a han en chuan ma be tu chu tu dang ni lovin baidong ani ti a hre chuaka ani hi demon dragon sipai te ne na an ma ni lo be tu kha ani in ring tok takin mi chung hian baidong chuan Mu Chen ivan doi hle mai engtin po in tha che ka tuma tuna chun osam takin ka that thei to ang che atia chu thua hre chuan Mu Chen chu a thin rim hlea a be ngala baidong pe chu Mu Chen tan chun thil har sa takani lo ma se baidong chu ama chau ani lo tlat mai elder Q le demon dragon sipai tam tak chuan Mu Chen chu kil tin reng atangin an ron hual ngala an tam sok ti a hre chuan Mu Chen chuan tan chho chu adu thlang tur om chun ani ti a hria ma se elder Q chuan tan chho ti ratum lo a spear technique mangin elder Q chuan a attack ngala chu Mu Chen chuan a great pagoda ark mangin arbok ta ani chu technique mu chuan elder Q chuan mak ati hle ti alang ani chuan ama sa khan itlan chuak to a ma se tunruma chuan heta hian ithi don ani atia Mu Chen chuan heng mi te hi zan lama
ramngo chunga an mani ron beitu te nge kha an ni ti a chiang ta elder keu chu anui suka a thousand spear technique chu a mang tan ta Mu Chen hena ifing khop mai atia chu ka tha chan tur che ani pokati du than tur dang nei lovin Mu Chen chuan for gold constellation scripture technique chu activate turin en po sai ta ni chu ti lai tak chon jiu yu chuan hela valui hnuai hian chakna in thak danglam na maktak mai ka hre thei chu ta chon flame immortal lotus in thupa om karing lava kwan zawng tharo kanai nether flame hian itaksa ahum himanga tia jiu yu thuro na hriat nu chuan Mu Chen chuan for gold constellation scripture technique le a great pagoda art chu activate a great pagoda art mangin elder khiwa be na chu adang bok lava chon ta tha ang mai na lang chumia wang chon elder khiu chuan Mu Chen chu a thi nge ringa lava chon tuma an dam the aring lawani ama ero chu bai dong chun a thi alaring tlat lo an chu ma chun asipai pani te chu lo om rang tu le veng rang turin thu a pe a an hena heta hian thil danglam tak a thlenga ni chu min ron hrin nga lang cheu atia heti la hian lava noya chuan Mu Chen chu hlim pakhat ma nei loina oma a chan chu jiu yu nei dar flame chuan ataksa aveng himani Mu Chen chu lava chunga thuk joka lu lai chuan atopa flame immortal ta su amuta ani alak don lai chuan thil pakhatin aron pe ngala chu flame devouring python king chulai hun veng tu sakal chak tak ani ti a hrangal wata Mu Chen hian heavenly fusion realm thling to ma se ala hne thei lawang python chu achak ema wang chuan Mu Chen chuan tlan chuale mei chu atum ta ma se flame devouring python king chuan chhuat tir tumna anei lova tha nge tumani tlan chuna tur om to lo awangin Mu Chen chu bele turen en bot seita chuti lai tak chon jiu yu chu atak sa tang chuan anai nether bird form diktak nen chuan aron chuak ngala flame devouring python king chuan nether bird a hmu chun a hlau thong nga hlea tlan bo atum ngalani nether bird chu a hlom tak che ti a hra chiang hle ma se jiu yu chuan tan chhuat tir atum bik lo nether flame chu a thla a python chu chun na satakin ati chaklova a hi blue ta vekani Mu Chen chuan jiu yu mel dik tak a hmu chuan alom hlea anuna chan him tu jiu yu chunga thinlung takin lom thua sei bok jiu yu chuan keima ka in chan himani kanun na hi kan thisen inzom na wangin inzom tlatani ithi chon ke pok a thi ve thawang ti na changa chumi hnuwa Mu Chen hena flame devouring python king chu absorb hnuwa atak sa chunga token maktak a hmu ti a hrira he hi itan atangkai mei theyati Mu Chen chuan en fia ngala we dragon token ani ti a hra chuak ta ani nakina atangkai don ti ringin him takin ada thata a chumi hnuwa chon Mu Chen chuan flame immortal lotus chu apan hnaya jiu yu chuan lotus nge hi ka hi blue tanga nangero chuan asi thi i hi blue thunga ti a Mu Chen chuan rem tia an pani chuan a hranin an cultivate tanta Mu Chen chu a thua flame immortal lotus si chu ati thiang him tanta ani ati thiang him lai chuan ataksa atang chuan spiritual energy chaktak aron puak chok ta he thil ti thinaro pui taka wang hian Mu Chen hian rolling takin masona dang anei le ta level 5 heaven diffusion late stage a thleng ta ani a breakthrough zo nu chon Mu Chen chu lava lake atang chuan a chuak ta baidonga kalsan sipai pani te chon Mu Chen aladam ti an hmu chuan an mang ang hlea an hoilet ngala chanchin report tura chu nga lan tum ma se Mu Chen chon an tlan chu arem ti lo lai hmuna chon an pani chon atihlum ta mak mai chim hnu chon stone hall a asin ein thaka chuta chon ran chuan rohlu tak dragon le serpent spiritual rings tia hria chu a hmuwa alom hle chu rohlu nen chon chu atuma ma se dragon and tiger gang member te chuan an ron hual ngala an hroi tu pani hi unaw ni in chenggu le chengsi te anni anni chon dragon le serpent spiritual ring te kha min pela in na kan zo sakang che an tia ma se ran chuna du lo spiritual rings te chu activate dragon le serpent te chu be turin thuwa peta ma se unaw pani te hi level 6 heavenly transformation realm cultivator an nia zoi in thu neina an changta ani atopa chon ran hne na tangin serpent spiritual ring chu an la theita
an target le tur chu dragon spiritual ring ani chuti lai tak chuan Mu Chen chuan in beina thoma hriat nu chuan stone hole chu a thleng ta chuti lai chuan ran chuan serpent ring chu a hlo to a dragon ring chau a om to awangin unau panhi te chu a hne lo hle an tha don lai tak chuan Mu Chen chu a ron lang nga la great pagoda art pangin an beina chu adanga ren chu ran chan chuak ta ani Mu Chen chun hmalam panin inza pui om tak setani meche pakhat nang mani aya chaklo cho po in be ron tu ania ron tia ti chuan episode chu heta hian a top le ta ani